Kaikuang anh nia heng hi anh la liền lutuk lawa te tak chu ni to chuang lawa anh man tham lutuk anh la ni chia lawa ni rồi muang khan chun ko langin kalau la zelang muang changin anh than hem khop mai a he rồi lar na sa khop mai rinain an tama anote tila anote sen lutuk ang chin ni to lawa kum top lama chuan an pui tling thei tonga man tham man rual han ni tonga man vek chuan tam tham ve viau turanga ni he lama po hei an lo le thap mai an thanem viau ni hei hi a li thuk lo lai lampang ania a thuk lampang kan la ve thonga ma se thuk lampang hi chu a fia lutuk thei don lowa anu deuh lek bok nen a thuk deuh nen lak fia a har ang reng dona he lampang hi chu a fia tha a tui a li a luan chuan a lampang ania tui pon lang deuh lek lampang ania a fia tha a he lam hi a thuk lampang ania he te pakhat a puitling pakhat chu a vak zat mai limonga a vak zat mai a fia lutuk thei lo ni tui ali thuk lutuk chu ni chuang lawa amaro chu anu deuh hleka alang fia kak thei lowa he lam apuk lampang hi he lampang hi en chin teang a fia tha thei lo anu deuh bok nen na thuk ve deuh lek bok nen he ta po a lian deuh hlek chu oma amaro chu fia thei tlat lo a thuk lai a chuan anu deuh hleka a fia thei tlat lo ta khan an vak zat mai limong lama te deuh hi chuan tam khop mai a ko puitling pa ngai ani to ni ko amonga li chua ta oma fia kak thei lo tlat mai a te deuh arang kala hei chu a chung lama tui pon lang lama a hlewani a lian deuh ka poka awak lut le a lung nuai lama awak lut le dai an thanem ve viau ani heng zong hi an puitlin chuan me khop chu han ni ve mai